Le hei vawiin hi ah January ni hnih sanghnih 22 a ni a Sunday ni a ni a khawnge kan chhungkua tlai lampangah lungleng a i va kal ang hmiang kan ti a dar hnih vel a nia kan chhuah hun hi a lunglen thlak ruih ruih hle mai. A ni han en awn dan atang hian a tlai ve thawkhat tawh a ni tih chu a lang reng mai a, tuna kan kalna tak hi hlim en tawp lampang a ni a, hei kan han thleng ta a, rin aiin mi an lo tam mai a, motor te in park khup mai a, thenkhatin thla an lo la mek a. Hei ti hian motor a intlar dul mai a ni. Tlai lampang a ni a, tunah pawh hian rawn thleng an la awm mek zel a, a then an haw chhuak mek bawk a. Saw ti lai hnim buk bul vel saw aw heng lai vel te hi hei kawngpuina hual a a hrulah hian a nuam em em mai a nuam an ti a naupang ten tual chai a hei hi lungleng lal in kham lian a in a ni a pu kham lian hi mi taima turu lutuk mizo te ti hming tha tu a ni a hei a kawtah hian thlan la luih luih mai a. Heng lai te hi phul hmun nuam tak mai a parh dar mai a a kam velah hian waiting shed ilo a han thut muanna tur thutthleng te engmah awm lo nangin a phul hmunah hian an thu a eitur te an pai a kawng hi a kual raih mai a tin a khua hrim hrim hian lung a ti leng a lung leng a nih na angin a lung len thlak em em a ni la kal lo te tan kan han sawi ve a nih chu hei naupang in nuam an ti em em mai a thla an han la a khi tlai te pawh khi an awm khep khup mai a ni a nuam khawp mai vawiin hi Sunday a ni chung pawhin Aizawl lam atangin kal kan thahnem hle a heng ho hi hei ka nupui fanau te an ni ve a a nuam an ti khawp mai khi ta khi khi taxi haw mek tur a awm a a then te chuan lo lut ve mek zel bawk a ni a lunglen thlak khawp mai. Lungleng hi hmun rem tak mai a ni a Aizawl atangin kan han kal a tichuan hei nu ber pawh hlim khawp mai ah a kal tawh te pawh in tam ang a kal lo tam takin awmin kan ring a thlir tu te zingah khu thla te an han in lak a a then te chu an lo lam a khu music play in an han lam a lam an han thai vel a thenkhat a a sir a lo inkawm tawk an han awm a khuti lai khu khu motor hunna piah lampang khu ngaw a ni a a then te chuan lut thla a an han thu thaw dai a hei ni pawh nuam an ti ngang aniang an tlan zar zar mai. Le khati zawng kha ni e, kum thar chibai vek ule.